Voin chu hei drag race namun pakhata ka walang lol maya tumlo dewin ka len chuana kong sira hian in alo omrem changa chuwang chon hei kan koi loka helai mun hi Texas khopui Austin chumi pon loko om chu nia chutianga race track lian thampo ni chuang lawa mi po an tam lo tuklem lo hei chuanin car po chutianga chi hrang man to lu tukang chi po kha mu tur omlem lawa ka mu to china chuanin classic car an modi ani deuh tlang puya hei chuanin bike sei pet pu tang chi te po kha mu tur om nuk boka car vel tele anin race lai drag race ni berin ka shia en kwal chinango drag race hi shangai lo kanom tak ina tlema zong kan soi fi lo kanga drag racing hi quarter mile ni tlang puya male khat mun lia thena mun khat ti na ni chu chuai thui lo jok te po chu om bet thei tho poka ma se tlang pui thuin quarter mile hi an mang ber car le bike le bike te anin tlang siak thina a finish line thleng ma sa jok kha chap jok chu ani mai thina ni Fast and Furious an thin chuan kan hrianga an movies hawa hianin car in tlan siang hrang chu tama ma se tlang pui thuin street race ani deuh zela chiang taka drag race kan hmu thei chu an film masabera race wars an ti kha drag race chu ni tun chu mi hi chu ka zot ka lem lowa chu wang chuan eng chen chiang en tlang ka hrelo eng po chu ni se hilo thirang